And he said unto her, Daughter, thy faith hath made thee whole. Go in peace, and be whole of thy plague. May God bless you. Amen. Tin ani chuan a hnena ka fanu irin na hi idam pui ani e. Thlamuang takin kalla inatna ata chu lo dam hlen to ang che ati a. Kan rin na hi kan dam pui turani. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.